Chibai vek ule thian te u. Hei kan inkhalh chhuak ve leh chu nia tunlai boruak inthlak khawlum lo in tan chho vel ah hritlang a tam em em mai kei pawh ka aw te a phui deuh a hei chhim lampang ka pan leh ta ruah ruah mai vawiin pawh vawiin hi April ni thum a ni a nimin Good Friday te kohhran ah kan inkhawm thei a. A lawmawm ka ti a, boruak a zangkhai chho tan zel a, covid 19 boruakin min kian san zel a, kei pawh vawiinah chuan tum dang ang lo takin F_Z 25 club ten ride out kan neih hnuah mahniin hei kan ride ve dawn chin a ni a, hetiangin mahniin ka la ride ngai chiah lo tih kan hriat kha min lo en sak tute chuan min hriat sak ang a, awmzia chu mahnia. Hnathawk pah a zin kan nih loh chuan ka ride out ngai vak lo a vawiin chu kan ride ve chhin dawn a ni. Ahh GoPro adapter thar ka lei kha hetia helmet panga han bel mai kha ih em sil velin mi thenkhatin lo char thin mahse kei chuan em sil hmang lovin ban tawn kha ka hmang a amaherawh chu a lo ahh eng nge helmet kual dan velin a a inpawm rem theih chiah loh avangin a bei nghet hlei thei lo a chuan kan siam tha a tunah chuan bei nghet ta viau mai a ka thuah deuh hlek a mi thenkhat ta ai chuan a lang fel fai lo zawk deuh chuan ka ring amaherawh chu eh pawilo turah ka ngai a. a ngheh kha pawimawh ber si a ka camera GoPro Hero 5 7 hi GoPro Hero 7 tih vel te aiin a stabilize hi tha lo zawk a amaherawh chu ken thiam chuan ih enge a ken dan thiam chuan a lak dan thiam chuan stabilize tha lo deuh ang khan a lang thei a lang chuang lo va ka zir ve nasa em em thin ni hemi camera hold dan vel hi hmel thum ka thleng chu ni mai a tunah hian dar hnih a ri a boruak a lum khawp mai a kan khawvel boruak hrim hrim hi tunah hian ah phone a internet a a pek danah hian degree celsius degree 30 vel bawr a ni a a lum ve khawp mai amaherawh chu aw helaiah hian kan peng dawn a ni a hlim en lamah hian hlim en kuari lamah kan kal tlang dawn tihna a ni ka kal ngai vak lo a helai hi vawiin chu eng nge maw kan en dawn ni nuam dawn in ka ring a chutah lungleng farm tih vel te kha tlawh ka duh bawk a a rem chuan lungleng tak hi ka thleng phei peih engemaw ka hre lo a Aizawl atanga lungleng hi ah ka han en lawk danin 30 kilometers vel a niin ka hria a tlan chhung chu rei hauh lo a 30 kilometers chu thian ho a kal loh hi chuan ka thi deuh dui thin a kei chu hmun han fan vel te pawh hi amaherawh chu mi an lo awm loh chuan la thu hran ni sela hlim en kan thleng chu ni mai e ti hian hlim en kuari kan thleng a. Mawi duai duai khawp mai hlim enkuari hi tlang vel awm dan te marawh chu hlim enkuari hi chim fo mai a a chim hmasak ber kan ti dawn nge ni sangha chukua sawmkua pahnih kum khan august thla vel bawr niin ka hria an sawi danin khatah khan chim vak tawh kha maw mi sawmruk pasarih lai in nunna an chan a ka hresual ang emaw chu ka hrelo le chutiang vel chu niin ka hria hmanah ka chhiar tawh a. Sangha chakua sawmkua pahnih eng nge a mi in va tam em em ve chhiat tawk an awm lo tur ah ngai ila helai chuan tam ve thin hrim hrim nge motor saw kan nghak lawk ang e 25 club te kan ride tum khan petrol kha a full loh khan ka kal a tum khat ral sa in ka la thun leh miah lo a. Ka la tlan leh mang lo bawk a Aizawl khaw chhungah vawiin chu mahni ka ni bawk a nghah ngai awm lo ka thurual pui ber pawh khi ka rilru hi ni mai a dawn a na chuvang chuan hmanhmawh em em lo ila naktuk hi Easter Sunday a ni dawn a ka bike ke hi hei hlawh hi kan la la lo tlat mai a ka bike ke hi. Thlak leh ka duh a ke hma hi H1 bawk kha hmang leh ta ila Alpha H1 bawk kha tih te ka rilru ah awm a nih chu vawiin hi ka ride dan tur hi a kawng feel ang tawp hi ni maithei ni hei speed rider speed riding lampang hi ka tui chiah lo a marawh chu tlan buan lutuk hi chu nuam chuang lo nangin speed rider hi ka neih loh avang hian. Khatiang em em kha chu ka beisei chi dawn lo va, midang te angin marawh chu ka tih ve chhun te te hi min lo hmangaih sak ka duh khawp mai. Subscriber hi chu kan nei ve pheuh pheuh a ni a, once in a blue moon kan ti dawn nge mawni hetiang te kha a ni a, video kan upload tawh ngaihtuah chuan kan thang chak loh em em mai a, kan zir loh a neitupa zir loh te pawh a ni thei a. Tin, min subscribe tawh te pawn an en kim chuang lo a, hei hi chu thil nih phung ve hrim hrim a ni a, kohhrana tel zawng zawng an inkhawm ngai, an inkhawm kim ngai vek lo tho, Kristian zawng zawng vanram kan kai hmel loh bawk a, kai kai tur zinga tel hi chu a tha a ni, chuvang chuan ka subscriber te ah ka tan in hlu a tlem te kan la ni tih ka hria a viewers pawh tlem kan la ni a viewers lamah te min lo tan sak ve leh ula tin hei aia hma ka sawn ve theih dan tur deuh te pawh min han ngaihtuah sakin a hre zawk te khan min han ah feedback te ka sawi thin ang khan min han pe thei ula. Ka lawm viau ang a, hmasawn ve zel hi a chak awm a ni. Commission hmuh thei law law khawp a han tih hi a tha ka ti a, han monetize te. Amaherawhchu kan la hlat deuh hlek si a, mi fate angin thil mi ka mak hi kan man lo leh fu thin a hei. Ah nupui fanau neih duah tawh hnu a riding lampang tui thar ve leh te kan ni bawk nen. Chuvang chuan min han fin chhuah kha ka mamawh ngawih ngawih a ni. GoPro te kan nei ve bawk si a, han dah tawl rih ngawt kha awmzia awm lo ve a. Chuvangin hei ti hian kan han che chhuak ve zel chu a ni a, a hmuhnawm nge hmuhnawm lo nge in rilru tak tak hi ka hre thiam lo ta. Kei chuan ka theih tawp chuan a theih tawp a tha chuan han ti ti te leh eng nge a video hmuhnawm theih dan tur anga ka ngaih te. Khatiang te kha chuan ka ti ve ngei chuan ka hria a, amaherawh chu Kristian nun pawh in enfiah lo lutuk hi chu an lo hnung tawlh duai tawh thin tih ang deuh khan in enfiah reng te hma ka sawn theihna tur han in zawn reng ang chi te kha chu ka mamawh ve dawn tho tih ka hria a, chuvang chuan hei tunah chuan nau piang tir ang mai, nau no pawm anga min pawm min la dawm a ngai a, amaherawh chu chuti chung chuan min la feed a ngai bawk a ni. Tih kha ka han ti deuh teh duah a nih chu. Naktuk Easter Sunday ah hian kan kohhran chuan Kristian Thalai Pawl kutah program dahin zing dar nga ah tanin sunrise service kan hmang dawn a. Chutah pawh chuan tel ve leh ngei kum dang ang bawkin ni kumah kan tel thei lo a tumah kan huaihawt thei ta si lo va. Kumin chu damte awm chuan Pathian zarah kan tel ve ngei turah ngai ila Easter egg te zaninah kan chei ang a. Easter egg tur te K3P in chutiang ah pawh chuan ka tel hman ang em aw ka hre lo va le eng branch nge in nih min tih duh takin keini hi ah dawrpui branch kan ni a millennium thleng lawk a biakin ah khan kan inkhawm ve thin a ni a mei zang hlap pawl kan ni lo deuh a ah a kar awl hnawh khat tawk lek a rawn bawl tu kan ni ve a ni. Tih kha ka han sawi lang ve duh hrim hrim a ni e, secretary report pek ang deuh hlekin tlan zel ang aw. Alpha H1 tyre a hnung lamah ka hmang ka tih kha a hma hi chu MRF stock khan a ni a, chuvang chuan a hma hi tlemin a parh ve deuh hlek tawh a, a lai mum a sir parh deuh hlek ang chi kha chuvang chuan thlak law law ka duh deuh dawn a. Alpha H1 hi thil vel hi ngam lutuk lo ten tiin ka hria review ka en vel khan amaherawh chu a grip erawh a tha an tia chuvang chuan ring ngam si ring ngam lutuk si lovin in ring rengin awm a ngai dawn ni lungleng khua thlen hma hian sam tlang a awm a hlim en khaw dawt chiah si a sam tlang khua hi ka awmna atang hian kilometer hnih bawr vel chauh a ni tawh a nih chu. Hla tawh lo ve sam tlang han tih hian eh khitah khawchhak lamah khian sam thang a awm a ah khawchhak sam thang C_F_L a zai thiam te khuah khan eng khan eng khan ka hriat pawlh leh deuh hlek thin a tu tu te en en emaw a han ti ti a khawi khua nge i nih han tih a sam tlang khua kan ni e an tih te hian sam thang tur nen hian ka ngaihtuah pawlh leh tlat thin bawk a chutiang vel chu ni e thil hriat chian lohna hian. Hriat pawlhna min thlen tir thin a nih chu.